Thirtu leh ngaithlatute chibai ule, hei vawiinah hian hun special takin han hman kan tum a nia. Tuna ka bulawm hi Puma Enga a ni a, ani hi Mizo zingah chuan sul hnungah tak mai a ni a. Kan hriat theih dan tur chuan Mizo Song Composer Society dintu, founder, Tila chu mi chu a nia tunah hian President hun rei tak lo chelh tawh niin se hla phuah tam tak a lo nei tawh a, a mi chungchang velah hian kawmna nei kan an tum a, karah hei a chenna inah kan va len chin a, inkawmna hun min an siam sak thei hi a hmasain lawmthu a sawi ni se. Ka lawm khawp mai keipawh. Kan sum leh pai thawh chhuah ngei hmanga kan lei kan motor te chu mi pangai chuan mawi hnai se kan duh thin. Pautu Enterprise hi i lo hre tawh ngai em? Mi tam takin an pan huai huai reng asin. Pautu Enterprise ah hian leng lut ve la, i mamawh tur heng te hi a awm e. Rain guard, wheel cap, steering cover, floor lamination, sun control, wiring fit, bumper guard, roof rail, spoiler, carrier, power window, central lock, smoke tape, AC refill and check, woofer, horn, fog light, wipers, armrest, body cover. Heng te bakah hian thil tam tak a awm a kan sawi seng lo. Dawrtute tan motor parking ah buaina a awm ve lo bawk. Pautu Enterprise, Bawngkawn, Salom Veng, Durtlang Road, near Kimkim Sofa. Contact, 9436168978, 9366302619. Hla hi eng zat chiah nge i phuah tawh? Chutiang hian ka phuah tam lo. Kei ka rilruah hian maw i zawhna kha dik tho a. Mahse mi tam tak min zawhna min zawhna hi ah hian a midangte pawh an zawt tho ang a. Hla hi Mizo kan inzawhna hian engzat i phuah han tia tam deuh han phuah te hi. Ropuina riau ah hian kan ngai thin a ni. A dik pawh dik ve tho a phuah teuh te chu. Amaherawhchu ka ngaih pawimawh zawk kha chu sawm pawh phawi la, sawmhnih pawh phawi la, kan hla zawk hei a quality hi mahse ti hi hei ka lo rilru zawk. Phuah hnem lampangah kha chu a that tho a Pathian min pe ni chuan. Amaherawhchu chutiangin ka phuah tam ve lo. I tham chutiangin ka phuah em em lem lo. A hla thluk hi nei tha thin a, chungah chuan khang te thleng khanin hla thluk i siam sak zat leh nangmaina i ziah chhuah a thluk pawh i siam khatiang chi kha eng ang eng zat chiah nge tih a awm Ih maw a siam hi chu ka siam ve nual a, a hla bu te ka en keimahna ka ziak ang te ka en ve loh chuan han Chuti mai chuan a figure kha chu ka hre tawh lo sawm sawmthum vel pawh te chu nei thei chutah chuan hei a fam ngaihla te ang chi te a lawm ve nel nual a a mi te anga hla phuah thiam tak kan ni bik kan ni lem lo a amaherawh chu keimah hi chuanin hla ka phuah hianin a thluk hi ka dawng hmasa thin a a thluk hi ka duang kha kan zawng kual kan zawng kual a guitar te an ti khan an ti kual kan ti kual a chumi hnuah chuan ka duang a thluk ka hmuh khan ka nih khan. A thu kha ka bel mai thin a, a thu ka dawn a thu hei an rawn ziah sa thian min lehlamah chuan min ti buai lek lek zawk thin a maw tiang vel chu. Tia khawhar hla te kha in sawi a nia kha kha thu ran ni ta se lenglawng te pawh a awm a lengzem a awm a chuan ni Pathian hla ti mai ang a eng lampang hi nge i luh ching deuh ber. Keimah hi chuanin hei Leng leng zem lam hi ka phuah tam mah mah zawk. Tin hei an history te min lo hrilh a, an nunhlui ang te min lo hrilh a, heti lam hi min lo phuah teh a tih ang chi te a lo tam ta. Chuvang chuanin a leng zem lam hi ka ka phuah deuh mah mah zawk hi ka hria, phuah tam deuh mah mah zawk. Chuan i hla phuah kha tuten nge sawta tih te kha a satu te nge? Hei Zorathum hnai deuhah chuan maw Zoramchhani te. Aizawl in Zawari te aw Marina Vanhriati te maw an an sa ve nual mai. Chung te chu eng hla te nge min an sawi sak thei ang tih a. Zoram chhani sak sak tak kha chu fam ngaih hla nia maw kan thianpa pakhat hi a boral tawh a apa an chhungkua hian boral tawh a. An fanu a boral hlauh mai a chumi insiam tina. Zoram chhani khan a record a, chuanin tun hnai deuhah chuan Zorinzuali kha Sanghnih 70 kan record kha ni maw? A hla thu kha min a sawi sak zel a. Ti ni maw Zorinzuali kha? Chu phei chu kan ti sual ti mai a, a lo leak out palh hlauh mai a, an upload nasa kan tum youtube ah khan a lyrics video chiah kan ti chhuak ta maw? Ti chhuak a, chuanin a thluk ka siam, a thu a rawn siam ve deuh a. Tah chuan Marina Vanhria te hian sang sawm engti kum a sang kum chiah ka hre ta lo tah khan a rawn record bawk a pakhat min rawn dil a maw chuan a tluk a siam tawp pah chuan tun hnaiah chuanin rimawi khawvelah khan award ah khan nominate pawh khan a lang ve a a mawi zun kha kha thu leh tluk a siam vek a nia. Ah kha kha an ti chho a. Ropui em aw. Ka khan ah tun tunlai pawh hian hei ka ti ve leh neuh neuh a eng eng emaw hi chu la ti chho ve zel ang chu umm. Zoram chhani sak kha ka la sawi lo va a hla thu. Christine kan ngai em che tih ni maw Christine kan ngai em che tih ni maw. Aw aw. Ka lo kha Zorin Zawli sak teh hi kan thianpa company ka tho lai kan engineer in min phuah tir a nia. Tlem pawisa min pe a, min phuah tir a, a mi pawn hlauh tih hlauh ve khawp mai a, an upload chu a leak out ta kha nia, a an upload chhawn ka paih tir ringawt pawh hi eh nuaih tam fe ni tawh ang, million view ka ina rei tawh ang, aw tiang vel kha ni ta, aw kha te kha ah keimah pawh hian a mawi ka ti ve a. A nih leh a pawh mai ang, dila daih la i. Nichin a tir lamah khan a tir lama zawh tur khan ema erawh chu tunah hian a in zawt ta mai. Ma eng a tih kan lo hriat dan che ni. I hming pum kha Lal eng kima ka nia. Lal eng kima. Aw ma eng a hau hnar tih hian a indah maw. Aw ma eng a hi a inzai thiam te pawh an awm ve a. Kan hriat pa ma eng a pawh bawng pawn hun awm tho a. Tam takin kha a kha emaw an lo ti ang tih kha. Amaherawh chu hrethiam te chuan a hmel tangin a ni lo e tih kha hmel tangin rawn hre dawn tho a. Amaherawh chu aia chiang zawk a an sawi kha tha e. Thu ah khan aw. Awle tichuan hla phuah mi ni ta mi tam tak pawn hla thluk te pawn siam tir thin che a chuan an thil tawn te an hun tawn te i bulah i hnenah a rawn sawiin chung te chu a thu te lo duan sakin a thluk te nen lam khanin i intih sak thin a ni a chungah chuan phuah sak man a thluk siam sak man hei hi engzah te nge i lak sak deuh thalh tlangpui. I helaiah hian maw Mizo Song Composer Society hi kan ding a, nakinah pawh min la zawt tho deuh in ka ring a, khalai kha Society hian rep mumal deuh kan siam ve ta. A tun hma te chuanin hla phuah thiam te kha hla kha tikhan zaithiam te an sa tawp mai a, a phuahtu te khan engmah kha hlawkna kha a awm ve lo a, a lar kha ni ringawt a. Tunah hi chuan rep mumal deuh hi kan siam ve ta a ni. Kan hla reh reh hi an sak chhuah dawn chuan cheng sang thum ai hniam hi kan phal lo ta a ni. Chuan a sang lam ho chu kan bithliah lo ta. Chuan a singhnih dawh chung chuang lo hralh te pawh an awm tho a. Tlangpuiin hei harsa ve te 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 an lo ni ve thin a chang chuan Sangli Sanga te ka lak sak ve mai a. Chuanin a phuah min min rawn phuah tir ang chiah hi chuan entir nan a thluk chauh kan lo siam chuan Cheng Sang thuma hniam a thei lo ta. A thluk leh a lyrics kha kan kawp vek chuan Cheng Sanga a hniam ber a tiang khan kan la thin. Awle nia khang te kha nia mi tam tak tan pawh bengvar thlak ka ring a, ih ka tan pawh bengvar thlak khawp mai kha tiang te a lo awm tih kha mi tam tak hre lo kan awm ka ring a bengvar thlak hle mai a. I phuah dawn hian eng nge mood a awm chang leh mood awm lo chang mood awm chang leh awm deuh chang te hi awm ve ngai thlau ve awm ve lutuk mai la phuah thin ho pawh hi A keimah bikah phei chuanin mite ka ngaihtuah a, chutia hla phuah thiam pawh hi ka inti ngam lo zawk a, amaherawhchu chu chuti chung chung chuan ka rawn phuah ve chhunah pawh hianin hla hi mi lo phuah teh an rawn rawn ti tawp tawp hi an awm thin a, a phuah thang te ngei pawh hian duh hun hunin a phuah theih bik miah lo, chhan chu rilru a rawn luh riau lai hi hei hi a awm ve a ni. Chuti a phuah teh riah phuah nghal bawk bawk thei te chuan a awm mai thei a, mahse keimah chuanin nge ni rilru a a chen ve deuh lai a rawn kal riau lai hi a awm ve a ni. Chuti a nih loh chuanin phuah mai chu a har khawp mai. Famngaihhla te phei chu an dinhmun tak tak khan va indah ve kha ngai maw a harsa khawp mai. Chulai chu nia kan zawhna chhan te chu nia tiraw khalai khawhar hla tihna famngaihhla tih rual her te chu An mahni a tuartute a va inchan chin emaw an mahni anga va awm deuh reuh an rilru ang va put va indah thiam kha ngai dawn a. Ka hriat saw phei chuan Uzir Sangzela, Uzir Sangzela lam te phei kha chuanin Famngaihla hi vawi khat mah ka siam tawh dawn lo a ti a nia. Chan chu an dinhmun a va indah kha ngai a, a hreawm a hreawm em mai. Rei deuh hi ka hreawm thin a chuvang ka phuah tawh dawn lo. Rawk tih la thalai ho. Aw. Thalai lawm zawng kawng sirah te pawh motor an park a an lam pui mai thei chi ka ti hian phuah i nei em? I maw? Tak hei mahni. A chang hi chu ka ngaihtuah thin a, mahni mi ziak te te hla te pawh kan phawm an chu ka ti a, hemi pool deuh hi chuan a rawk lam hi chu kan kalpui vak lo a, tlangpui thuin a lunglen thlak lam deuh ti mai ang tiang hi ka rilru hian a deuh tlangpui a, chu a mawi kan phuah khanin hei ka rilruah khanin tlangpui deuh hlek theih tur ang chi khanin kan siam ve deuh hlek a. A genre pawh kha khatiang lam hawi deuh hlek khan ka siam a maw? Chuan tunah hianin pakhat chu khatiang tunlai tha lai ho ngaina tur ang zawng deuh khan pakhat chu tunah hian a ruk tein ka siam ve mek aw. La tlang zar lo te rawh. Aw aw la tlang zar lo. A tha hle mai a nia tiraw nakinah te pa nakinah te phei chuan hla te min la phuah sak ve ang chu tiraw. Hei sawi takah chuan hla hi hla kan lo phuah ta ih Kal ngai reng kan kal chuan la phuahtute kha kan lo hlu lo ve thei. Thangthar generation lo thar zelah khan khami mila kan hla te pawh kha kan her danglam ve thiam lo chuan a hmanlai hla kha a lunglen thlak ka duh tih ringawt khan ih tunlai khawvelah chuan hei tlem te te sum lak nuna te kan lo hmang ve tawh a, kha kha kan ngainat miah lo pawh kha tunlai thalai mil kha ka ngaihtuah tel chu ngai ve tho la phuahtute pawh hian maw a tunlai hla ho em ei tih ringawt a hei. Khatiang ringawt a va hnawh ringawt kha a dik bik lo ka ti thin a. A tha hle mai a chulai chu. Tise nia society chungchang khan luh chilh ta ila tunah hian i din tirh khan member eng zat nge awm chu tih te eng zat i din tan dan i founder i nih nang i kan hmang hle a i din tan laia tute nge puibawmtu che tih te i thawhpui te leh tunah hian member eng zat chiah nge awm tih lai vel te kha min han sawi sak. Nia, ih ka rilru hian a lo veina hi rei tawh a, Mizo te hi kan sawi bul deuh hlek ang a, zai ngaina em em kan ni. Kan pi leh pu te atangin khawhar inah kan zai a, sorkar programme ah pawhin thleng kan zai a, a function hrang hrangah kan zai a ni. Mahse hla phuahtu te kan hla phuahtu te Ka chawisan leh an hla te ho lam hi kan rilruam lo ni. Chu ka sawi tawng khan kan tih danglam sak a, a thenin a thu, a then a thluk kan tih danglam sak a, a thenin a group in kan upload sak a. Kha kha a tha hi ka ti lo lutuk a, ka veina hi rei tawh a ni. Kan rual u te, Pu Rualthankhuma chak chhuak te, Pu Valtea lo nun mawi te ho te, hun lai 73 vel atang khan composer ho hi insuihkhawm a lo tum ve tawh thin a ni. Chuan an han ti thin a, an zu zi leh thin a. Chuan ka rilru khan a awm a, 2019 January 18 khan Mizo hla phuah thiam ka thian te, ka hmelhriat eng ang te, atang khan ka hriat chiah lo te pawh khan number kha ka zawng khawm a, tikhanin e hla phuahtu te hi i humhalh kan ngai, kan hamthatna te hi ngaihtuah ngai a ni ka ti a, kan inko khawm ta Pu Ti Zoram Pela tih te, hei tunlai hla phuah thiam Ram Mystic Sailo tih te, la hming mawi rawi te te, khatiang ho Pu Sanglianthanga te kan inko khawm nual a ni, Top Chef Restaurant ah hian kan inhmu khawm a. Ah chuan mi sawm awrh ka niang hei RD a RD three rappers RD a ka hria a a ho te kan inko khawm a ah kan din ve ta rawih mai ni chuan tik kum nge chu chu 2019 January 18 khan kan din a maw tun hi kum ruk hmel chu hmu tawh a ni aw ve tawh aw a kum ruk chu la pum chiah lo nga rawh chu kum ruk hmel chu hmu tawh hmu ve tawh aw Tikhan kan han ding chho ve a, ih a pawl tam zawngah hian member tam zawngah hian hei Zaimi te leh association dang te anga pawl lianpui member tam deuh ang hi kan ni thei lo a ni. A chhan chu hla phuahtu te chu nang pawn hre tho a hei talent thil pek tak tak a nih vang hian ah kan tam thei lo. Tunah hian member hi za awr vel a ni. Za leh engzat chiang kan ni aw tunah tak hian. Ani chuan member fee hi kum tin cheng za kan pe thar ve ta. Chuan sorkara Farm and Society an registration an ti fel thlap bawk a maw? Ani leh tah chuan maw member ni tur khan eng nge nih nan eng nge nih ngai? Hla phuah hla hla khat tal phuah lo phuah tawh aw tiang chi te emaw? Hla hi chu hla phuah miah lo tanah chuanin a rawn tel rawh pawh ti ila nuam an ti lo ang. Ti mai ang. A kan phal loh bur chu ni chuang lo a, mi an ti a, a khati lama an tui nih te chuan chutiang va phal loh bur chu thu chu awm chuang lo a. Mahse, hla phuah lo tanah chuanin Composer Society a va tel kha chu a inhmeh chiah lo. Kan sawi chhun zawm anga kan theih ang ang khan hma kan han la chho ve ta. Chu hla te pawh nachina ka sawi ang khan a rate te pawh kan siam ta a ni. A phuahna rate te kan siam ta. Chuanin royalty hi kan claim ve ta a ni. Chi thum kan la ta a, mechanical royalty tih te, performance royalty tih te, synchronization royalty hei ah film background eng emaw vela hla an lo play ang chi te khatiang atang te royalty kan la ta a, chuan performance royalty te kan la ta a, youtube atang te pawn kan la ta a. Kan theih ang angin. Chuan nikum khanin nikum kum tawp lam khan performance royalty kan sem a, hei hi Mizoram ah in a hmasa ber a ni awm ang aw kan ti ang aw. Sanghnih 22 Mizo Idol hnuhnung ber kha khata top ten a zai chin ho kha Zonet hian Darbu apps ah lei a lei ngai chi khan min lo dah sak a, chuan khami sum tling khawm kha Mizo hla phuah tih engemaw zat hnenah kan sem chhuak a. A sum kha chu mi pakhat tan tam tak chu kan sem thei chuang lo a, amaherawhchu Mizoramah hian a hmasa ber niin kan hre ve a, kan lawm khawp mai a. Hemi kan hmalakna rah chhoah hian dan lo lo upload te emaw, lo ti danglam te emaw kan thei tawkin hma kan la chho ve a, tunah hi chuanin a ziam chho tawh khawp chuan kan hria, kan lawm ve khawp mai. Nia, a tha khawp mai kha kha hma lam zelah pawh. Mi channel a awm sa te an video a remchang em mai tia download a awlsam te lo upload mai hi awm leh nawk thin a hei hi a zia lo hle mai hei hi inzir nan he thil hi hmang ta ila ka ti chuan maw aw aw chu copyright chungchang te pawh hi hma kan la chho mek a ni Mizo Hla phuahtute hian copyright hi ka sawi fo thin a, kan ngai pawimawh tawk lo deuh hian ka hria. Hei harsatna buaina lo awm ta zeuh zeuh a, tunlaiah pawh a hla inchuh te khatiang khan lo awm chho ta zeuh zeuh a, court ah a han kal a lo ngaih chang hian chawp chilh deuh hian kan inzawng chawp a, tikhan humhalhna kan inzawng chawp thin a. Chuvang chuanin copyright chungchang te pawh hi tunah hianin a theih ang angin kan buaipui chho ve mek a maw. Khawvel music industry changkang tawh leh lianah chuan Gina ka sawi kha performance royalty hi an claim chat chat a ni. An va perform na atanga an hlawh atang khan a percent chu ti zat tih kha an claim zel a ni. Amaherawhchu chu chu kan tum pawh a ni MSCS hian composer hian. Amaherawhchu mi an perform na zawng zawng kha va lak vek kha chu lo harsia. Tunah hi chuanin sawrkar program lian chin leh entirna idol icon ang chi ah te Heng kan lawk then ta deuh ti mai ang. Chu ang chin a ka sawi te pawh kha idol hnuhnung ber ami kha top ten chin kha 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 darbu apps ah te an lo dah a khata sum tling khawm kha kan sem ve leh ta a nih loh chuanin a te neuh neuh chu a buai thlak ang reng khawp mai nge program an nei a engtin nge zai tih kha an hre bawk si lo a helai tak hian kan sawi belh zawk tur chu sorkar pawh hi chhang har ve deuh hlek sela a tu sorkar pawh hi ni sela music industry mumal deuh hlek min kalpui ve sela. Chuan entirnan hla phuah mi, musician, zai mi thlengin huang khat industry hmun khat min dah sela mumal deuhin tichuan performance royalty te pawh mumal deuhin kan claim thei anga office khat atangin maw tikhan kan claim thei anga tunah chuanin ka hla satu kha entirnan ah khutah Aizawl veng mawng daih te emaw Hmangailawm daih ah khawiah nge an sawm a khawngaia perform kha an va hre bawk si lo a performance royalty kha claim kha a har em em mai ni. Aw chuvang chuanin idol, icon leh entir nan chak chak kut ang chi ah te sorkar program lian chin angah khan performance royalty kha chu kan la. Aw aw ani chu nia khalai kha performance royalty han tia zawhna tur kha ni marawh chu performance royalty tih pawh kha a awm leh awm lo tih pawh kha ka lo dawn pha lem lo a amarawh chu tikhan ka zawhna nen ka zawhna kha dik tho em? Aw dik tho e. Tizawng khan ka rawn zawt ta che marawh chu. I rawn sawi fiah A huang a va cheng lo tan kha chuan a performance royalty, mechanical royalty tih vel kha maw va hriat ka har a. Zawhna han duan lawk leh han chat dun a han tih hmasa kha kan nei lo a. Nia tihian kan puak deuh pawp pawp mai a ni tih kha thirtute pawn min rawn hriat sak ta se. Kan zawh leh duh che chu mi hlasak tawh hnu maw lo cover te an awm ta ni. Helai hi engtin nge Dan inzam em hetah hian? Ih maw, keimahni dan kan zam lam ai mah hian hemi copyright chungchang velah hian dan a awm a ni. Hla hi a neitute berawn lo chuan cover kum nga a ral hma chuan cover phal a ni lo. Miin a neitute berawn lova an lo cover a nih chuan Cheng nuai hnih leh lung dan tih te a hrem hrang hrang ka awm ve a ni. Kum nga a rawn hma chuan cover phal a ni lo a. Amaherawhchu chu lah chuan hei a lo inbiak thiamna te kha pawh khan awm ve a, min lo sak tir te hei chutia kum nga a rawn hma pawh a han insak tir ve mai te kha chu inhriat thiam tawnna kha a awm ve tho lah kha chuan maw hei pawh ka hla ngei ngei hi khami kum nga a rawn hma khan cover te pawh a awm ve tho a na. A ni chu mawle nia e sual duh ta la ti duh ta la chu nuai hnih thleng chawi tir theihna awm leh chuan tawh amaherawh chu khawlai hian inhriat thiamna min zawh chuan nia tawh dan hi chu awm mahse dan chungah khawngaih na awm e kan thian tha te khan lo ni ve ve a thenah maw tikhan. A nihna ang taka han action han lak dawn kha chuan buaithlak ve deuh thil kha a awm ve maw? A ni leh maw chulai chuan Pu Lallianmawia te an awm tawh lo a ni. Tunah hian an hla te hi cover dawn ta ila anmahni va dil tur khan tunge kan dil ang tilai a fate a chhungte emaw. A pawimawh berah chuanin Composer Society ah hian min rawn bia sela. Kan member a ni tlangpui a ni. Entirna lai chuan Puia Tochhawng te pawh a lo thi tawh ta. Hmangna chu a fate hi keimahni ah biak pawh thei vekin kan awm a. Khatiang chi khat maw? Kan hranghlui a phuah thiam leh zai thiam te an awm kim viau a ni Composer Society ah hian. Chuan nizan pawh khan i zawhna kha kan sawi lawk ang a, kan thianpa pakhat hian Pu Laltanpui tlai ka cover chak khawp mai a, enge Uma eng Dan leh hrai te hi chutiang khatin chu an tih vel kha min rawn zawt a. Ih anmahni berawn la i inbiak thiam chuan thu dang ni se amarawh chu khatiang a nih loh chuan kum nga a rawn hmain hla cover phal a ni lo. Ka lo ti em ka beng var lutuk a ti a maw? Aw. Tu hla pawh cover dawn ila, chak sak dawn ila ih nangmahni kal tlang khan tih a ngai a ni maw? Aw. Lo chungchang kan sawi leh i zawh hmain thil pakhat pawimawh deuh chu. Hla hi copyright ah hian hemi thil dang ah hian copyright chungchang ah hian hla bik ah hian dan hi a awm ve a ni. Hla ka phuah a, ka phuah ni atanga ka dam chhung kha copyright ka nei nghal. Chuan ka thi atanga kum 60 chhung copyright ka la nei bawk. Chu chu copyright dan pakhat a ni ta a ni. Amaherawhchu khami lo a sorkara copyright va file kher in a duh chuan a tih theih vek tho a, a file thei vek tho. Hei ka ngaihtuah tuna i thusawi na eng atang khan sap hla te in lo cover deuh nawk nawk mai ni tam tak hian engtin CCR hla te MLTR Michael Landstrock tih te Westlife tih te thleng pawh a ni chuan an rei tawh an hla te chu kum sawm te a ral daih tawh. A lian daih tawh kha tiang kha an ni hla te lo cover ve ngawt chi engtin nge a buaina tawk a ni an buai an buai hetiang ho hi maw tunlai hnampui ho music industry changtlung tawh ho phei chu thil hi an man chak khawp mai maw copyright hi midang ni pawh youtuber in nge hria ang a copyright hi an claim a tin court a inkhing ta rum rum te buaina hi a tam khawp mai tin i hla cover i hemi Engtin nge copyright chungchang ah hian ih thil pawimawh em em a chu hmanzanah ih composer society group ah hian thil pakhat a rawn sawi a ni. Kristian hla bua kan hla ho hi kohhran te tiang hian ah an lo ti danglam mai thin a hi a pawi khawp mai tih vel khan rawn sawi a ni chu. Chutah an sawina ah chuanin Ih, a tha ka va tihna lam ni lo en ti danglam kha thil tha lo lutuk a ni. Mawa chu dan hi kan hriat angai a ni. Entir nana Pu Patea hla te maw kha chun china ka sawi khan copyright ekah chuan a dam chhungin a copyright a nei a, a thi atang kum 60 chhungin a nei a ni. Mahse Pu Patea hla kha a thi atang khan kum 60 a liam tawh em? Kum 60 a liam chuan min Dan angin court ah te emaw va ti ta se a chang tawh miah lo copyright a nei tawh miah lo nih chu chu tak chu copyright kan file kha kan nei ngei ngei hian mai. Eng thama kan ngaih loh pawi tura kan ngaih loh thil te tham deuh hlek a kan ngaih atang pawh hian thu bul rawh theihna leh bawina hmachhawn theih reng a lo ni a nih chu a tiraw. Chu a upa te hla Upate hla te hi an ti danglam a, pu dang hau te a ni maw? Heti nan lo ta se, an ti danglam ringawt zel a, hetiang hi tha lo tiin mi in court ah te kha zawl ko ta se. A lehlamah dan dik takin a thih kum kha engtik kum nge? Kum 60 a liam tawh em? Kum 60 a lo liam tawh si kha chuan mumal taka copyright certificate a lo neih si loh kha chuan thiam loh kha chang ber thei mai a ni, a phuahtute zawk a khan. Chuvang chuanin la phuahtute pawh kan than har a, copyright hi kan file hram hram a ngai. I uar deuhin thahnem ngai deuhin ka sawi duh. Hla phuahtute hi kan rilru hi nang lo khawp mai a, kan rilru pawt hmang hi thenkhat chu an hla a check pawh tih danglam phal miah lo. An hla pawh a ni ang ang, an min a lo sak tawh ang a sak tir tlat duh chi kan awm ve a ni. Tih danglam phal miah lo. Amaherawh chu keimah rilru ah chuan ka hla pawh ni se. A sa hmasa tu a awm a, a sa hmasa tur a sak ang chiah chiah rawn sa leh khan a hlu lo ka ti a, sap lah te pawh an cover chuan an ti danglam ve tho a, eh a original kha bo lo se a thluk original a kha anmahni version a tlem tlem a han her danglam leh. An ti danglam te kha chuan hla a ti hausa ve tho kha tia. Kan hla kha a ti hausa ve tlat a, kei chu ka laih kha chuan rilru zau deuh ka pu. A ni la hei kan thu ngai khan an lut leh ta le kan thu ngai tho chu ni mahse la nia hei thuang hniang deuh hian a kal a chu chuan i hla phuah zingah hian a eng nge i duh ber ti ta ila a satu te pawn a an sak a i ngaihthlak zin ber. Ka ngaihthlak zin ber chu china ka sawi kha maw? Zorin Zualin a sak te kha ka thlang ber che tih a sak kha. Kha te hei te hi ka ngaithla tam chu kan office a kan thianpa kan engineer pa ah chumi a min phuah tir chu nia a mut a hi a thluak dan te hi Mahni hla mah ni se ka ngaih ka ngaithla peih a, ah ka hla phuah tam tak hi keimah la ka phuah pawh hi ka ngaihthlak peih lem lo hi awm ve teuh a ni. Dik tak chuan kan han siam a, a thu a thluk a music zawng zawng kan buaipui a video nen kan tih phei chu kan buaipui hrep a, ah a ninawm ve dek dek thin ti mai a kan lo ti hle lutuk a. Nia a tawp lam hnaih daih la tuna i sawi kha nia a tha khawp mai chuan zai lamah hian sul hnu i nei. Ah chutiangin i zaithiam kan lo mahse hei. Mahni lung leh nang mai mai a lei ka pui vel a han zai ve han zai ve mai mai ang te hi chu a nei kan nei kan zai ve reng a maw chutiang a aw record a va inti lar a chutia zai thiam ang a va intih chu ka nei hran lo chutiang maw. A tha eng pawh ni se kan duh tawk dawn hnai anga tichuan eng emaw khalai kan thusawi zinga Ka zawh tel kher lo che. Eng emaw nangmahna ngaih han ngaih pawimawh bik i nei a awm chuan min rawn suih sak la te chu kan duh tawh dawn nia aw. A lawmawm khawp mai vawiinah min han ti laiah hun remchang deuh min han siam sak a, ka lawm khawp mai a. Ih a sawi duh hi chu a tam mai a amaherawh chu thusawi hi ka thiam lo khawp mai a, ka ngaihmawh ve em chu nichina kan sawi kha Mizo te hi i zai hi kan ngaina em em mai a ni kan pi leh pu te atang vawiin thlengin A inneihna te, kohhran kan sakhaw biakna te, a political party ania maw hrang hrang ah hian zai kan ngaina a ni. Amaherawh chu zai kan ngainat rual rual a hian hla phuahtu te hla thu leh hla humhalhna leh an dinhmun va chawisanna kawnga kan hnufual rei lutuk hi chu a pawi khawp mai ka tia. A chuvang chuanin Mizo mipui Mizoram chhunga cheng te Zonahthlak zawng zawng te helamah hian thangharh ila. Kan hla phuahtute hla te hi lo humhalh sak hram hram ila, ah tunlaiah social media te a tha tawh a, lo upload lo hram hram ila, inbiak pawh te pawh har tawh lo a phuahtute inzawn chhuah te pawh hi thil har a ni tawh lem loin ka hria, chuvang chuan a phuahtute hi berawn hmasa hram hram ila, a thatna leh thatna kan indawr te chuanin Mizo te chu kan in phal sak mai zel a, amah chu inrawn miah lo va, ah lo tih danglam sak emaw a thluk a thu lo intih danglam sak te lo cover ve tawp tawp ang chi hi chu ching tawh lo ila, tin hla phuahtu tena a rek kan han siam ang te hi mi ram ngaihtuah chuan mi music industry ngaihtuah chuan a la hniam lutuk a ni, kan performance royalty han tih ang chi te percent kan siam te pawh hi la hniam lutuk chuvang chuan Heng ang hi hla phuahtute dinhmun kan chawi kan ve zel na a ni tih hi hria ila, an chanvo tur hi pe ve hram hram ila, a tha khawpin ka hria, chute chu ka sawi ang e, ka duh tawk mai nge. Awle, a lawmawm e. Tikhan thiltu leh ngaithlatu zawng zawng te hnenah lawmthu kan sawi a, Pu Maenga'n vawiinah min an hun min an hmanpui thei a, kan pahnihin thu bengvar thlak tak tak te kan han ngaithla a nia, Pu Maenga chungah pawh lawmthu kan han sawi tak meuh meuh a ni.